thlir tu te chibai le vek ule tun tuma chuan atak nge thil thleng chanchin ngai nom tak mai ko chungaram hoilut an hno chua dan chanchin ngai nom tak mai kan thlirin kan ngai thla ho dona tun tuma hian Rolando le Doris Bithar te chunga thil thleng chanchin ngai nom tak mai kan thlirin kan ngai thla ho dona ni Rolando hi Lutheran chung kwa Germana lo piangin kum sangkha jakwa somli chawkhan an chung kwa in cottage ko pui Marylana an chenga Ellen soidanin Roland hi an chung kwa no pangom chun ania an chung kwa a puitling te chu ain fiam puithin te an nibera an chung kwa anute harite hi angaina deuh bera anute hi tharau lam boi puithin ania anute chuan uji bot mandan te azir tira hei baka hian tharau lam thila hian ain nam noi tir ve nualin mithen khat chuan an ring bokani Thomas B Ellen soidanin Roland anute I herit bora la tang che in an chen na ina chuan thom mak tak tak le an bungrua lawin hung son le ringot te baka an pangpar khoina thlok te le thil mak dang te Roland a nai apianga an ton thin thu a soya ti chuan an chung ko chuan pastor Luther Miles Carls tanpuina chu an vadil ta a parapsychology lama lo tui tak pastor Carls chuan no pang dan vel azir chian theina na a ina riak turin alo tia Joseph Banks Ryan parapsychologist ni ve thau chuan Carls na athilton nia soi in chung bungrua an mania jason anom na mun lodang lamta nia asoi te chu zir chiang vele chongin Ryan hian Carls thu soite hi asoi war kheta thubel anei nia ashiat wangin alo zir chiang vele ani engponi se Carls chuan mi panau pang kum som palimi lek chung te chu Catholic pui thiam te muturin athuro na peta a mithen khat soidan chuan mi panau pang hian ako chunga ramhuai no chu tumna hi voi tam tak alo ma chon to ni in an soya Roman Catholic pui thiam Edward Hux chuan Roland ko chunga lu dam huai chu Georgetown University Hospital a no chua atumta a ram huai no chua antum lai le serle sang an kalpui lai hian mi pano pang chuan an phuan na sui chu talpitin matresa spring te chu ti chia in ven na na manga pui thiam ban chu zai thler sakin ram huai no chua antum na exorcism chu an chol san taria an chung kwa chuan St. Louis lampanin Rolana unaw pakhat chuan St. Louis University a Professor Bishop chu lo bia in chanchin te ahan shilshia ti chuan Bishop chuan William S. Bowden chu ahan pepop velia chuan an pani chuan Roland chu an thlen na ina chuan an vatlo a Roland lo chiar nok baka huat mel taka alo mel vel te chu an vatongin an va muwa Bowden chuan Archbishop ne na tangin ram huai no chu phalna alata a tuntuma ero the Alexian Brothers Hospital South St. Louis a chuan exorcism chu an kalpui to thung don ani ram huai no chuana an kalpui ma chuan Walter Halloran le William Van Rote chu Bowden a pui tura kau an nia chutia exorcism an kalpui lai chuan rol thar taksa chuan shem hun chim chiana le ram huai chin chiana te baka sign dang te aron langa rol thar Roland amutna matres te ron kangin ain soi vaka Roland chuan Hallorana naru ati tlia sak boka hun rei tak an ram huai chu no chua antum nuwa an hlo tling ni in Halloran chuan reporter te ashila he thil thlen nu tang hian nun pa ngai tak anei zui thei to lo ni in an soi boka achan chu thil pa ngai lowin ati boi zewa thilmak aton thin wang te po ani ome Roland chanchin be chan hian the exorcist te po kha siamania kum sang kha ko som sari pakhata William Blatty in Roland chanchin ashia da changa asiani in movie hial te po an siamani kha a movie a thil thleng zong kha atak be chan vek ani boka Rolando chanchin kim chang takle thil ton rap thlak tak kha ishedu ani chuan The Exorcist movie kha a in chi via winnerin ti chuan expert te soidanin
Rolando tia kan siat thin kha kum somsari pangaliam no chuan NASA engineer ro pui tak kum sangkha zakwa somruk pakua thla atum tura thatho tu poimo tak ni in ansoya amingero Roland Hankiller ti in anlo thlak dai ani ome Roland hi kum sang ni somni khan stroke in abaurala kum somriat paruk birthday thlen ma chin abaurala ni khati hun laya Roland then omno pang pakhat soidan le mithen khat soidanin Roland kha mi preng bum nuam ti mi tak ania khang athil ton le ako chunga ram huailut nia an soite kha kaushan nen inrem siamin an hlok nan an chang chop aniang ti in an soi ve buka nang enge he thil thleng hi ingai dan ni vele comment lama te kha ni ron soi ve don nia ole tuna chuan Doris Bitter case hi an ngai thlau le taila Doris hi kum sang kha zakwa palia main khuwa piangin ama hi vun ngau nuwang lai tak kum som thum paruk mi ni in Halton maina apasal roile afa balile anu tenen an cheng thina ni henu Tilton bechan hian Frank chuan the entire ti lekhabu chu kum sang kha zakwa somsari pariat khana ziaka kum sang kha zakwa somriat pania vek the entire chu afimin an siam le nga lani ti chuan Doris Bitter chuan thilmak tak tak le pa ngai lo aton tak zewa wangin kum sang kha zakwa somsari palia parapsychology sarona khati hun lai khan taf chu parapsychology lab Thelma Mosten California Los Angeles an enkola chuan athoka taf chuan assistant Kerry Gaynor nen Bibitharin athil makton te chu interview nei puin an chui zau tanta chu interview tang chuan Bibithari chuan anaupan lain rilrule taksalama ti du da na alo tok na sa hle ti an mu chuaka investigator te chuan Bithari le afa pali te chu dan lo angin in chen phal to lo na sakthat mai tura chuan an lo cheng ti te an hre chuak le Bithari chuan voi khatemo aya tam eng thilemo mu thei lo thilin apong sual thin ni in na soiboka athil mu le tonte chu soi chiang zelin mishing ruang am ang tak langtlang theile mui thate amu thin thu soibok ti chuan taf le Gaynor te chuan Kalvar muna inchu avoi khatnan August somni pani sangkha zakwa somsari pali khan an vatlo ta kar som ve lai chu chulai mun zir chiang chuan an vatlo thin ani Bithari soidan chuan mu theilowin apong sual tele thilmak dang asoidang te chu chip chiar tak po chui pe lem lawin an han en kwal vel mai thina achan po taf chuan eng thilma a oi lo wang ani anopan laya ahun ton ra thlak taka wanga thil hriat sual le ngai bel vel mai ani arin wang ani ome hetia Bitharin house investigator ten an tlo lai hian thilmak thleng thina asoi jingara phlak zol te chu chinchia bekin chuara tanga bungrotlate thilrim chiate a ina mun vot lai bik asoitele engmak tak te chu he in an tlo lai hian a thleng bik ni in research te chuan an soi Bithari in an tlo lai hian Bithari thian nai tak tharau be theinia in soipon azui vea achangin laboratory athok then khate pon zui thin ma se tafle Gaynor chau hi he case chui chiang tak pe an ni thung thalak then khate chau chu Bithari hian thudik asoi ngei ti fin fi na an neya chung thalak ti chu tafle Gaynor 10 Polaroid SX70 le 35mm camera manga anlak an niya investigator pani te chuan bol ama acheson muin thla an han la pa ngai takin ma se thalak an en chuan bol chu landan san le engin alo hual deuh pup angten an la fu boka infrared camera lak an han tum chuan chu thilero chu anti chepal thunga chu thalak mithiam ten anjir chian na chuan thalak chu camera dik lo wanga chu tia lo omta ni in an soya mithen khatero chuan khang eng an lak fu te kha thil sakhat ni lo ta se tiang khopa thalak na changkang a chuan abau vekang anti ve thunga taf
pi bithari case chui tu ero hi chuan thil mak tak tharau pialam thil chu bithari chunga hian a thleng nge ni in a soi boka kumsom liam hnuwa he case chui thale tu Benjamin Radford ero chuan pi bithari kha anau panglai thil wangin rilrulam chien lo na aneya pu in khang thil te kha amu in atong thin ni in a soi thunga chanchin lungche thlak tak nei tu pi bithari hi kum sang kha kwa som kwa pakua khan hun hriom tak ma chonin aboral ta ani kan thria deng tur chu pi bithari hi pui thiam te mo pan pui animi lowa achan chu achan china soi hi tu man an oi sak velo wang ani henu hi ram huai na ti boinge ano pan laya hun hriom tak aton wanga hetianga omta ani irin le ingai dan le imu dan te comment nama iran sei ve don nia